ram noi mun fal taka farmhouse pakhat atang hian meiche pakhat chu mang ang ti riat tak hian arun tlan chuaka thomna mu malpo chu ain bel man lawani ti achiang reng maya anung loka chuan kongkhar tang hian mi pakhat palian zet mai hian arun zui nga la mule malpo nei lo chuan kongpuya hian arun tlan chuak thut maya kongpuya kemparun tlan mek chuan asulum trep nge a he kempara hian nupa upalampang to hi lo chuangin he mi te nupa hian he meichia hi damdoi in nai bera chuan an roi duna damdoi in an thlen vele chuan na thok tu te chuan lo boi pui ngalin ataksa mun tin maya chuan injection na tele hamna nu mani om tak tak te chu a om treu maya lo na na men lo chuan he meichia hi atua mek boka om po chu a om hle hle thei lawani alan dan chuan putar te nupa in an va mu ma khan damdoi chak tak rilru ti boi thei thil ati ni mela police te chuan putar te nupa chu zona chi rang rang te zotin kha meichia kha engtia mu nge ni ti te chu an zota kha meichia kha tu om ang main mang ang taka atlan chiat thule kongpuya mule malpo nei manglawa arun tlan chu dan te chu police pa chuan rila putar te nupa chuan an mi charnu chu an ngai tua hle maya police te hena chuan engthile moni takin a niya an riat thu tele investigation nei saktur chuan an ngen boka mase police te chuan draksa wanga boi nia ngain investigation nei ngai tur chuan an ngai lawa achan po khopui lama hian ama khe sang hi mitam takan lo to thina drugs wanga boi an lo nitlang pui nge ani chutian be sei ang chan na police ne na tanga an don tak lawa chuan putar te nupa po chuan chulai mun chu angkal san ve ta ni asin churun in thlakin social worker pakhat lisain ti chu arun langa lisai hian me chatan pui ngai abik takin no chi zur te chu an din mun chetaka tang chuan chan chu atum thina ezon nang yel nget zo kan nei theina turin an na tur te chu azon sak thina alan dan mai ai hian ana tho hi thil ol ai ani hau lova rumkhat chu lisai hian sex worker pakhat sedin ti chu moturin akal chuaka rum tam tak sedi I alo muwa alo kom to na thin bar lampang chu apan ding ngala amuna vathlen chuan mi pakhat hian sedi chu nomna tak hian alo film kwal vela lisai chu manmo takin amotor tang chuan chuk ngalin sedi chu awapui ngal thuaya amit te chu anduk rui maya lisain azo chen chuan sedi chuan ama dor tu mi pakhatin utathlak na ni thu chu alo hrila lisai chuan sedi chu akhongai hle a lisai chuan sedi bula chuan na interview na tur amu sak thule engna po ni se pomri phot mai tur chuan alo tia heti engkom dun la hian police officer pakhat je kan ti chu rongkalin lisai chu ron bia a je kale lisai te hi nupa alo ni ve to thina anin nei la hian lisai hi zo inna satak mai ania an nupa po hi an boi fo thina emi wanga in then hi an lo nia in nei to lo ma sela an lei ngai dun hle maya je ka phei hi chuan anu puya na roi le hi ala iai lova ma se li sai thung hi chuan in nei le lampang hi aril ruwa ala omri lovani heti li sai le je ka te anin kom dun la hian dr jo hian li sai chu rom bia a dr jo hian a thon thotran tira putar te nu pa in me chepa khat tunge ni ti po an hriat lo damdoi ina an lo ruai kha alo en kol me ka kha mai chia kha trauma na satakin tlak bokin en kol po a har sa hle maya hemi wang hian dr jo chuan lisai chu ama pui tur chuan alo nge na social worker ani ange in lisai chuan chu mai chia pui tur chuan damdo in lampang chu apan zui nga la dr jo anen damlo omna room an valu chuan chu mai chia chuan alo hlau hle maya do kan noya te chuan alo bi ruwa lisai chuan han thlamwanin tuna chuan lo tur engma a to lawania a han tia tlema a thla te ngam deuh nu chuan do kan noya tang chuan aron chuaka ma se ron chuak fel deuh chia tia chuan ama zui tu kha amuta tlat maya lau bak len chuan chulai ruma tang chuan atlan che zui le ta ni mang ang takin damdoi ina tang chuan atlan chuaka van dui thlang deuh main kongpuya trak lo tlan mek chuan chu nu chu ron su in aboral zui ngala me chatran pui ngai le mang ang tak mai a chan theilo wang chuan li sai chu ain thiam lovin hre om chu ati hle maya kham mai chia kha tunge niya engwanga khati tak maya laule mang anga a chan kha
เรียดชัวง่ายจัวดัวจุดเดียตุงเงนี่ตีโปตู้ไม่อันเรียดตักละว่าชวนลิเซชวนเซ็กซ์วอร์เกอร์บาร์ละมาควสัตรีนันนี่จูริงดาวาบาร์ละมาควสัตรีเซ็กซ์วอร์เกอร์เทนขัดจูอาจารย์จินเรียอันอมมิลตากินตีอินบาร์ปะขตาเฮียนอันเลี้ยงลูตาโซน่าจะครั้งเตจูหันจดกวลมาเซจุไลมุนาเตจวนตุงเงนี่ตีจูอันเหลาเรลาวาไม่เจ็บปะขัดอาร์ลีเนนตีจูหอมดานาดังละมินลิเซจวนจูนูจูนาเรียดง่ายจูริงะโซน่าโซตุมไลจวนเอ็งมาปวดสวยลาวินบาร์รังจวนอัดสวกตาได้ไม่ยาจุไลบาร์ชูงะเซ็กซ์วอร์เกอร์เทนขัดเตจวนลิเซเนนาจวนตุนไหนเดว่าอันเทียนเตอันเบาทินทูเล่policeเนนาโปรีพอร์ตันเทนโตทูเตมาเซ police เตจวนมันลากเหลาทูเตจูอันเหลาฟรีลาอัน case report ชินเตจู police เตจวนอันง่ายป่วยหมดตกเหลานี้อันง่ายทูเตจูอันเหลาฟรีลาอันทิ้งสวยจวนลิเซจูอันที่ทิ้งริมแหลมายาจุดเตียงตะกา police เตนอันเหลาง่ายป่วยหมดสักเหลาจูป่วยตีอินทุกลานนะอันบ่าวจงตานี่เตจวนเรีย police เตนมันลากเหลาวังเฮียนส่วนจวนนัสตะกินจงอาไก่ตวงตีโปจูอริงเทียมงาละอาตุกละมาจวนลิไซจู police station ละมาจวนกัลงาลินมีเบลเคสตั้มตักอังคอยเราจงจังตะจูอาวสวยหลังนัดตั้มตักทอตูรันในลายอันทุ่มไม่จูอาเรียดเทียมเราทูตะจูอาวริลาเจกะเล่ทกตู้มิชันขัดตะจวนมีเรื่องเงินได้เราวังมันลักไทยเราทูตะจูหันริลินจะมีไม่เปียละมาเซ็กซ์วอร์เกอร์บ่ไม่ตะจวนปุยันผู้เราทูตะจูอันเราริลาอันตรงกำชักชัวดูดานจูลิไซจวนมากติอินอามาช่วยเจียนไม่จูอาริลรูปตานี่อามาสายินอินเทอร์เน็ตละมาจนหันลูติน police website ละมามีบัวันดาเตจูไอเอ็นกัวละเฮตีมาบอยยาอาลูอมเมกลาเฮียนดรโจฮีอารุนเลี้ยงลูตามีบัวจงจางเตจูสวยดูนินดรโจจวนจุงเคสเตจู police เนนะด่าไม่ตูรจวนเลวตียาไม่ฉบักขัดไม่ยินจุดเตียงเคสเขาตักลุตุกไม่อันบอยปุยตูรจูอัตานะเราอมทยังตีริงเทียมาเซลิเซจวนช่วยชัวง่ายจูอัตุมรูแหลมายาดรโจจวนข้าไม่จะบรัลตาตักษาคานทิลริมนัตักไม่อาเรียดทูหันริลินจูทิลจูฟาร์มเฮาส์ละมาทิลริมจะขัดเนนโปอันเวียวทูจูลิไซจูริลาลิไซเฮียนพุตตาร์เตนูปาสเตตเมนันลักนะคะเราเชียร์ฟูเวมบุกะข้าไม่เชียบรัลตาค่ะฟาร์มเฮาส์ละมาตรังรุนล้านเชียนี่ทูอันสวยค่ะอาเรชูบุกะฟาร์มเฮาส์เล่มีเบาเตเฮียนอินซุมนัทุกตักกันเนจูลิไซเฮียนอาริงเลลตัดลัดมายาอาชินจูรุนอินทลากินมีปะขัดเทียดอร์สะสัดตูฮีอารุนลังสะสัดตูนี่นับเพนาเฮียนตัวทัดตูคงไอ้นั่นในเลวนุนร้องตักเมียนี่ยาแห่งเซ็กซ์วอร์เกอร์ตั้มตักเบาชันอากายกวงเบอร์จูเทียดอร์เฮียนี่ยาจันตินไม่ลูกลบาราจงกาลินเซ็กซ์วอร์เกอร์เตจูเทมชัวกินอติลุมทีนะเฮตาเฮียนละดูโตกไม่ลาวินอันติซาเตจูจันสมินโซเซซาจวนอาเซียมตัดทีนะขดชุงละมาจวนแห่งอาทิลเสียมเตฮิจวรินมีเตจวนอตุยบิกมาวางินอันดูอินอันฟักเลียหุ่นไรตักชุงจูเฮทิลทะเลตักไม่ฮีเทโดระเฮียนเลวติโตอินนวมอันติจุยาแห่งทิลเตฮีอามาชีอินอติบิกละวะทอปุยปนีอาร์ลินีเลเดนีเตจูอันเอบุการุมขัดโปเดนีเฮียนเทโดระเนนาเฮียนรวงปักขัดเลียนเซตไม่อาจันดาร์ตูฮีอารุนเปย์อันปนิจวนรวงสองบอลนั่นละมาจวนอันจวนลุดดูนะบิริงเตไอตูรินโซเซซาอาเซียไม่ปีละมาเฮียนอับบางเทนขัดเตจูอารันวุลเตจูอัลเปโบกาอาร์ลินเฮียนเทียดอร์เนนาจวนลิซาอินมีเบาเตจงจางอาชุยเมกทูจูอัลลูริลาอุนไรละวะโซเชียลวอร์เกอร์ลิซาจูอาฟามาจวนอารมกัลไงตูร์ทูเลอารุนโจเจียนตูร์ทูเตจูลูริลินฟิมคูร์ตูร์จูนาตียาเทียดอร์ลาจวนอาร์ลินิทิลสวยจูง่ายหวินยังมาจวนอาลง่ายละวะลิเซจันจินเจียงโจกาเรตูเลมีดังท่าตูร์เมลตูรินจูมีจานจวนบาร์ละมากัลจูอันริลรูกาอันสวยยังง่ายจวนเทียดอร์เลอาร์ลินิเตจูให้มีจานเฮียนบารักลินบาร์เนตุนูสตาริเนนาจวนลิเซจงจังเตจวนโจตาสตาริจวนเทียดอร์เนนาจวนลิเซจูติบวยเหลาตูเลpolice officer นุปุยลุยอันนี้ถูกเตจูเลวรีลาสตาริทิลสวยจวนเทียดอร์เลอาร์ลินิเตจูอติบวยเลวันนี้ตีอันอมดานาจังจวนอาเจียงเริงมายาอาร์ลินิจวนเซ็กซ์วอร์เกอร์ปะขัดจูเทียดอร์จูหันอินเมลเรียตีรินเทียมตักจวนหันเคมินเทียดอร์เตอินละมากัลตูร์จวนอันมินทยาอันเจนฟาร์มเฮาส์อันรวยเข็นนูจวนร้องตักจวนจูเซ็กซ์วอร์เกอร์นูจูอันติลุมจุยตานีอาร์ลินิเตบาร์จังอันชวนนูเรวักละวาจวน
Lisai po chu Bazar-Ah chuan run lutin bar nei tu nu starin ne na chuan Arlin ni chen na chu arun zota stari chuan an chuana ala rei lo thu le an lo le mai thaya lo la hak rei do tur chuan a lo ti ya stari chuan Lisai bula chuan Arlin ni poin azo veang chi ama chungchang azo ve thu te chu alo hrila Lisai chuan Arlin ni chu ala mu man bei sein pon lama chuan awatlan chuak nga la ma se mu tur alo to lova atuk le lama chuan Lisai chu police station lama chung kalin mi bau chungchang bok kha wasoi le chu tuma je kale thopui Silvia ti chuan lo duna Lisai chuan je kale Silvia ti chu an lo it mutai dun deuh ni chuna hre a ani nataka chuan je ka hian Silvia hi angai zong lova Silvia hi chuan je ka hi adu em thunga chuti Lisa in je kale Silvia ti dun arun mu ta ka chuan ani ngai zong ni ngei tura nga in athin churim hle maya porlama chuan Lisai tlan tau chu je ka chuan arun chuaka Lisai chuan mi bota chungchanga thu thara hriat thu le farmhouse pakhat chu arin hlel thu te chu hrila Lisai chuan je ka chu farmhouse sakal pui tur le endik pui tur chuan soma ma se je ka chuan police na tho a lawin rol lo tur chuan lo ti thunga ma se je ka chu in thiam lo le in Lisai bula chuan ngai dam te chu adil le hnuwa je ka chuan farmhouse lama akal pui tur thu le e thila akai kuang ber chu man chua pui ngei atum thu chu hrila hetina hian motor pakhata hian Arlin le Theodore te chu anrun langa Arlin chuan Theodore bula chuan Mihring a tha thin chu du to tur chu na tiya Lisa in an hnung loka a chui rengani ti te chu han hrilin reilawa an mani chu aron chui chuakanga zelan tan mei chu hlawa Theodore wanga zeltan ai chuan khopui chua san de chu aril ruwa chuan a oma Theodore la chuan a thil soi chu angai poi mo lovin me chedang te chu thlem chuakin rong tak chuan alati hlum thina asin churun in thlakin hemini hian Lisai chuan farmhouse chu tlo ngai tuma je ka chu bia in unrem chang ma sabera anin kar soidun tura in mu puya chuan a soma hetia farmhouse lo tuma ain khal chu mek lai hian Dr. Jo chun ron phone in Arlin le Denia te squaler farm lama anin khal lai a mu thu hi Lisai chu ron hrila a GPS chu squaler farm lama chuan handset ngalin chumi lampang pan chuan man mo tak chuan ain khal chuak zui ta ni akalpa chuan je ka chu voice message nu che in squaler farm lama akal thu chu hrila farmhouse thlen wata du wang chuan shortcut te chu la a ma se a GPS chu a man thei ta tlat lo maya akal na ngai lawa kal ti taka kong chu abo zui ta maya hetianga engmo chena tlan nu hian a petrol chu tlan kangin farmhouse la chu ala hlat mel phian mai boxia ke akal mai chu angai don ani heti la hian je ka chu Lisai ti in lampang pan chuan alwin khal chuak ve meka Lisai in awathlen chuan in chunga chuan han lutin khuma hian tuimoni hi alo muwa je ka chuan Lisai ni ngei churingin khum chuan pan hnaya ma se khuma chuan sedi ruang hi alo om reng maya hunrei lutuk po ala liam lo tia khan Lisai chu Theodore hian tha tumin a che ni na chuan aron pan chila ma se Lisai chu alo chuak man towa sedi chi chu ina chuan lo omin Theodore thin rim hian sedi chu a that ta ni je ka po chuan Lisai voice message chu lo ngai thla in Lisai chu angai tu hle maya man mo takin squaler farm lama chuan ain khal chuak nga la je kan squaler farm awa thlen chuan Daniel le Theodore te chu thin rim ti hriat tak hian anlowin nial duna Daniel kar hi Arlin ni chuan khodanga tlan bonan alo la dei mai hi alo ni ya hemi wanga thin rim Daniel chu Theodore nen hian anlowin nial dun hi alo ni ya je ka chu rong kalin an silai te chu da thla tur chu na ron ti ya ma se silai chu da thlalowin Daniel chu na lo kap le ta hetianga engamo chenanin ka hnu chuan je ka chuan Daniel chu voini lai me chu awaka fuwa Daniel thi senrim chu vokho chuan lo hria in ama se tum chuan anda na boma tang chuan an run tlan chuaka Daniel chu anung chung chuan an ei zui ta ni Theodore chuan he hun hi remchanga chuan lo la in je ka chu anung lampang tang chuan run panin ni khur helo chuan arun khong thluwa Theodore chuan dimna le leina na telmi lo chuan je ka chu rap thlak tak chu na ti hluma hetia ti hlum lai hi video camera chuan lo recordin chu thil chu Lisai chu thona Lisai in chu video an mu chu arapin poyati hle maya apasal hlui ani mai pielama in soirem le an tum mek lai ania ma se chu thil chu athil mu mek chuan
atleng thei ngai don lawani ti chu arun nem ngeta aril ru chu na in atrap zoi zoi maya athin churimin jeka phubalak nge chu atum ru hle maya thedora chu atana hlom thei ni ti lam chu angai tua to lo phubalak nge tum chuan farmhouse lampang chu ke chuna pan zui ta ni chutianga darkar fe akal nu chuan farmhouse chu awatleng thei ta ni farmhouse awatleng deuh chi tia chuan thedora chuan lo mu ngalin boina chu achuak zui ngala thedora po chuan tha ngei tum chuan alo be ngala ma seli sai po chuan thedora chu alo hlau bi khau lo maya nasa tak chuan anin be du na li sai po chuan thedora chu a thei top chuan alo be let ve zela ma se mi patha na chu li sai chuan lo la khan lo devin a chan chezo ka chuan atang deuh zo ka a maya le akia te chuan nasa tak chuan thedora chuan a hliama heti chung hian li sai chuan tlom mai chu ala tum bi khau lo maya tongka nian chuan be juin he thil hian omzia thuk tak chu thedora laka chuan anei tlat maya thedora hi ano pan lain anu chuan tongkam chetak taka hawin kutta chu thlak fo maya hemi wang hian meichia hrim hi a huwa in tual thaturap thlak taka asiam zui ta ni heti li sai tongkamin nasataka ati boila hian li sai chuan abul naya manrua chula in chumi mang chuan thedora chu ati hlum zui ta ni jekale thedoran meichetam takalo ti hlum to te phuba chu li sai chuan alak sakta ni heti la hian doctor jole police thren khat te chu farmhouse a chuan ron thlengin meichia te mana an sa te zuar thin tu thedora hun chu aliam ta ni